A zia lo hle mai hei mi tam tak thla barin an awm phah hi a lei min vang hian khu khulai te pawh khu khu a kau sa eng nge a thlawk kang ang deuh pawhin a awm a nih chu hei lei hi a min thla vak mai a sawlai saw thuampui ni ta ih kan mizo za zaithiam hranghlui pu varthanzau in a ni an min thla a a uiawm khawp mai ani hi ih thlarau ringtu nunah chuan ka pa tia ka ko a ni nghe nghe a helam pang hi an en leh lawk teh ang. An chhuahsan vek hei a uiawm lutuk. Hei an chhuahsan vek a ni he in hi. Engpawh ni se ih hei min an in in man hi tlawm miah lo sin le hei heng te pawh hi an chhuahsan vek a a hnuai hi a hlauhawm mi hei pawh hi. Hemi in hi hemi hemi hian a hrut thla palh ang tiin hlau dawn niang a nge niang a khalai in pawh kha a hnuai helai in hi a hnuai hi a kang va va tawh maw a den lutuk luh ngawm vak pawh a ni lo. Hei aw khu khulai khu tikhuan a awm ta ih eee khai a tuartu tan a va na dawn em bungrua an chuh hman kher lo ang a thenkhat phei chuan hei zanah pawh an riak ngam tawh lo va an chhuak a ni ta a ni pawi khawp mai.